Misual tu t-shirt lavin Goodfriday ngonga an zaya wanga damdawiin on ta kha Zanina kaunen kanan kan ve a tuna hian nursing home pathian to a ama ko turin to talo do na chin talo kan te do nia tuna hian ECM hospital nursing home kan thleng to a achunga kan luta ama po beisei ain alo tha a rin ain alo tha ani Pathian zarah hei apel mu te pon nuam khawp mai tuna hian Goodfriday chu kan muta a nursing home kan ti hi ECM hospital ani a hei ama hi biang na kan neya ama ero chu atong ri hi hriat a har do wangin ti hian karon soidon ani khami zana thil thleng kha ama mu ti in kan zota ani chuan tukvera tanga ron luta kai sei sir zongin kamu a ti chuan ka soka miron reka miron zai ngalta ani atia a zai lai chuan kamu mangai mo ka ti a ma se ka har chuang mi lawa kamu manga hian mi tu t-shirt lo han min ron zaya ati a ti chuan a hnuah na ti ema wangin ron than hara aron au chuaka a ngonga zai tu Misual chu ka kutin a maya ka khoya ati a ma se a ngonga zai ani to awangin ameng leithe to lowa a mel erawh a hreta lo ani rin helte in em ti in anan zot le a ani chuan kachunga hetiang ti du tur hi rin hel chuka nei lo kachunga hetiang ti du tura Misual chutianga anom ka hrelo ati a ama hian rin hel chu anei lova ama erawh chu he thil sual ti tu hian tumreng wanga a tlak ni in alangani rei biak chi ani lo wangin a ha damnan ti in zona hamitlem te ha kan zota minon chan dan ani a tong rin lama har satri do wangin a sei ang ti hian karon sei chhong ani Misual Pawikhawihtu hian he thil hi lo en vete ni ngai chuan eng ang po in thup tum ma la hriatchhuah hun che kan nei don tho thova thil ti lo top tur iti ani an hriatchhuah hun a chuan in chhir vong ve ngei le i thil sual ti man hi chu ila mu ve khopang a thin rim thlak khop mai hei lang lo tura thuruk engma omlo an ti khamo thu dik chu atira hailanin omlo ma se atnuwa hriatchhuah ani ang khan nang po tun hunah hian chui chuak ri lo che ma ila eng tik ni emo chuan hriatchhuah hun che an la nei don tho ti kha lo an phot mai te chumi hunah chuan mi pui kuta pek chia chil hrep che po an du mai thei ani thil ti lo top tur iti ani atong lo ti nami ama ya tuamen ama i khoya chuanin ani chu azia lo khop mai ama hi vein lama te an thui chawa hei tuna hian thi sen ten pe a ama po hi ngei tu om lo tu kan ti to lo ni Pathian zarah dam takin dam do in te po achhuah san kan be sei ani heti hian ka u hming hluanen kan nei wang po ni lovin kan nei chhun kan thok khoma ama kan ve nan ti in sum le pai te kan pe ve ani
tuna hian trinzai kan rel don to a kan zawai alan lo chuti in heti hian an ron lang ve ta ani Pathian zarah dam taka dam do inte hrhatchhuah san kan be seya kan tong trai na te kan thrang thin don nia du tok phatang